For many are called, but few are chosen. May God bless you. Amen. Som te chu tam tak an ni a. Thlan te ero chu tlem te an ni. Ati a. Som te chu tam tak an ni a. Thlan te ero chu tlem te an ni. Lalpan malsawm che rawh se. Amen.